ole ka chadela ka lo lom le be ka chu ka channel te lo subscribe lo ten ko nga me lo subscribe sak turin kan ngen chu ani tun tuma chuan Champions League final lam kan hoyanga Champions League final tun tha me in somthum ma khel tur Arsenal le PSG te chanchin hi angai nomin mitam takina an mu chak le an ha le em ani a achana chu Arsenal tan phei chuan kumsom ni te meu mai nuwa final an lu le na masaber ani a hi mitam tak Arsenal fans te tana thilom om tak chu ani mi ina an tongkama an deuh na tele elsena tam taka an lo ti thin na te chu tunah hian nol bonwai bovin om thotan mek ani Arsenal le PSG te hi nikum khan semi final an lo intum to a ta hian PSG khan semi final lo ne to in Arsenal hin lo pet la a tun tuma hian Arsenal hian phuba an la ve thei donem nge ni a an tlom non le ang ti hi min an thlir mek ani ton season a chuan Arsenal hi player thatak tak mai lak lu an nei nuala Gyökeres te Zubimendi te Eze te Madueke te honen an ni to a hei hian tam tak player a te tin an mani a pawh ni se in form em a hei hian an hne nge hi arin om to hle in ka hria a Arsenal tan pawh tun season 3 ani angin he Champions League Cup le Premier League Cup hian lak ngei be sei ani an sur lui lo thlir taila Atletico te Champions League a hian thlom nei mi lovin kal tluanga Inter Milan te Club Brugge te hote Dortmund te Bayern Munich te tin Atletico ten lo nei to a tin an player thang te pawh hian goal thun nama te assist at bon tha em ani tun tuma in khelna tur hi Budapest Hungary rama ani dona ta hian player te pawh an phur hle dona fans te pawh an kal khom la sa dona ni mi sing tel an en thei dona te mi te pani in khel tur hian Arsenal lon nge Teusenal ani tir le don ti hi mi te thlir mek ani a nima sela Arsenal hian tlom non hi an tum arin om to lova thei top pin an hne ngei tura be sei ani tun season hi Arsenal tan season 3 ani a Champions League choi thei din hunan dinga Premier League choi thei din huna ding mek boka Arteta hnuaya player te an hlima coachin huai taka attacking game a phel puingam chuan PSG pawh hi hne ngei tura be sei ani a Arteta hian back pass le defensive game apply ro chuan PSG ma hian an tlom le mai ngem ti chu mitam takina an thlir dan ani ti chuan Thierry Henry hun lai khan sang ni le panga le sang ni le paruk so lai khan Arsenal le Barcelona te Champions League final an lo tum to thina ti hun lai hian Arsenal hi Barcelona hian 2-1 in an lo nei to nge ani tun atanga kan chu chuan kumsom ni aliam ani chu yang chu ani ti chuan Arsenal hi Premier League lama pon chu thalheya West Ham Ham Hanzan Khan 1-0 an in tuna hian Premier League hi an kota ban phak in om meka zan in zanlaya Crystal Palace le Manchester City in khel hian ril thui biau dona City hi an chak lo mon draw hlo ani phei chuan Premier League choi thei din muna an ding bok ani hetianga season 3 hi Arsenal hian an la hmang ngai lova gomin hi Arsenal fans te tan chuan hunlom om ania Christmas kan mang deuh reng ani an tiang deuh kha ani ome ti chuan ke poi Arsenal fans ru kol kania Arsenal in khel hi ke en fo thina an chak lo zan phei chuan mutei tui lo thini ni tu tiang khopa fans ru kol kania Champions League kan choi be sei ila Premier League po kan ma loka om hi kan la ngei tura be sei ila thei topin kan thlir ho don nia in zawai in mutui mang tha vek ule